Vantawng Official Channel thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng te duhsakna chibai kan buk a che u. Vawiin hi August ni 19, 2024 thawh tan ni a ni a. Tun tumah hian Mizoram hmun hrang hranga thil thleng langsar zual a Kolasib pa tleirawl duhawm tak mai kum 16 mi lek boral chungchang te Champhai leh Aizawl inkar kawng Khawzawl leh Dultea lei min vanga lirthei tana kal theih loh a nih dan te Mizorama Mizote zinga YouTuber lar tak Mister Wheelchair-a damdawiin a awm mek chanchin te Vawinia chhuah tur chungchang te leh Mizorama mahni intihhlumna chungchang mi tam tak an intihhlum tawh dan te khatiang ang details a kha kan rawn tarlang a. He a tawp lama kan video dah Mizorama mahni intihlum chungchangah hian a picture kan dah te a en tinuamtu tura a lem kan han dah ah khan a tir lamah Restriction awm si lo kha a hnu mi tam takin a kan en hnuah restriction a rawn awm leh a, chuvang chuan a hma a kan video upload sa kha kan han paih a ti hian a tharin kan rawn dah a, kan channel min hlut sak a, a hma a kan video dah te min lo thlir sak tu tawh tu ten tuna kan harsatna tawh hi min lo hriat thiam sak a, min lo hrethiam hram hram turin inkhawngaihna kan han ngen che u. A ni. Kolasib venglai hmeichhe tleirawl duhawm leh ngainat awm tak kum 16 mi Abisagi Ngurthanzami Sailo, Abi tia koh thin, Pu Joel Zorinsanga Sailo fanu chu tun thla August ni 10 inrinni zinga an inchung sang tak atanga vanduai thlak taka che suala tla chu chawlhkar khat vel zet Synod Hospital Durtlanga enkawl a nih hnuin a hliam tuar lovin nizan August ni 18, 2024, Pathian nizan dar ruk leh minute 35 khan a boral. Kolasib khawtlang hruaitute hnen atanga thu kan dawn danin vanduai thlak taka in chung atanga tla a, a hliam tuar lova boral ta a bi Ngurthanzami Sailo chet sual dan chiah hi Mita hmutu an awm loh avangin hriat a ni lova, rinthu bak chu sawi chian theih engmah a awm lo. A bite in hi concrete building chhawng hnih niin a hnuai ber kawngpuia'n a chung chiah sitting room, living room niin chumi chung leh chu bedroom a ni a. August ni 10, 2024 inrinni zing dar ruk bawr vel khan a zing tho nia rin chu an inchung ber slab feet 30 vel aia hniam lo tura sawi atanga tla thlain an in leh kawngpui inkarah na takin a zuk tla a, a insawhnain ni khaw hre mumal lova awm zui nghalin Kolasib District Hospital panpui a nih hnuah Aizawl lamah refer a ni a. A chetsual ni la la hian Synod Hospital Durtlang panpui a ni. A hliam tawrh hi a nat em avangin ICU-ah te dah a niin doctor leh nurse ten a dam ngei theih nan theihtawp chhuah mah se a insawhna hliam hi a nat em avangin a nunna chhan theih a ni ta lo va. Nizan Pathian nizan dar ruk leh minute 35 khan a boral ta a ni. Tleirawl duham tak Abi hi Saint John Higher Secondary School Kolasib-ah pawl 10 zirlai a ni a. Amah hi rual pawl thiam, thian ngaina leh a thiante pawhin an ngainat em em. Mi nun ngil leh tluang, hlim thei tak, chhungkua pawhin an hlimpui thin tak niin hetianga a chunga vanduaina a thleng ta mai hi a thiante leh a chhungte chuan an tuar thiam lo tak zet a, an lainat an lainat awm tak meuh meuh a ni. A bi ruang hi nizan khan lumenpui niin vawiin chhun dar 12-ah Presbyterian Pro Pastor Lalchhuanawma Raltein vuina hun serh hmangin thlah liam a ni ang. Hetianga tleirawl fel leh duhawm tak mai, a bi Ngurthanzami Sailoin vanduai thlak taka hliamna tak tuara beiseina sang tak nen enkawl a ni chunga a boral hi pawi kan tiin vanduai thlak kan ti tak zet a. Vantawng Official Channel chuan lusun chhungte leh he thihna in an rilru a tihnat zawng zawng te. Pathianin thlamuanin awmpui se tih hi kan tawngtaina a ni. Tukin zinga Champhai atanga thu kan dawn danin Champhai Aizawl inkar kawngpui chu Khawzawl leh Dulte ah lei min avangin tun dinhmunah a ping mek a, he mi chungchanga Champhai atanga Pu Rintea Champhai venglai kan biakna lo ngaithla ila. Aw Pu Rintea kha Champhai leh Aizawl inkar kawng Khawzawl dai lamah lei a min niin kan lo hria a, enge thalai report a kha i hriat ang ang min han hrilh thei em? Awle, awle, hei kan nau tukin zingah Darli velah Aizawl chhuk thlak tumin an kal thla kha khuai lui bul velah khuan a lo hnawh vak mai a, chu chu hna na tan mai bawk si lova i a min nasa mai a, chuan khulaia an zuk tawn chawp an tlangkam atang an hriat danin khulai chang lo pawh hetah dulte hnuai an tih mai thlawh hma min vel te pawh a min teuh mai an ti a. Chu chu khulaiah khan tangkhan reng ai chuan an ten rawn let leh a, chu chu an hnen atanga kan han dawn theih chin chu ni hrih mai a maw? Khuai lui bawr vel kha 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 a la hnawh ping deuh mup a nih chu. A hma lei min fo na lai hmun kha va ni awm ve. Aw a nih hmel. Chu chu an ni kha tukinah Champhai atangin Aizawl kal Aizawl tumin panin aw. Kal an tum a, chu chu a lo tla hnem ang reng sia. Aw. Hmalakna a la awm bawk hrih si lo a, kawng lakah kan tangkhang reng ang tih hlauhin diesel kan ui lo mai kan rawn tlan let leh a tia. Aw. Chu chu helai atanga report kan hmuh hriat theih chu ni hrih e. Chu chu zin mite tan khan harsatna a boruak ngaichang hmasa lo khan chuan kal tawp kha a chi lovang a tih khan chawnchhim thalai group ah khan information kha ka theih ang tawkin kan pe nghal a maw? A ni tak chu. Aw awle ni e kha kha i chanchin eng nge ni mipui tana pawimawh a nih vang khan kan rawn be pawp che a kha report min lo pek sak a kan lawm hle mai a. Khawngaih i hming pum leh i veng i address te kha min lo hrilh ta che. Awle awle kei hi Kelalrinmawia ka nia Champhai veng laia awm ka ni e. Awle awle kan lawm lutuk e aw khualzin hang la kha lampang khawchhak lam kawngpui zawh tur tana information pawimawh tak mai a nia. A chutih rual erawh chuan tun dinhmunah khang lai vel kawnga kha company lam khan an la khawih reng a tiraw? Aw khawih reng tho e. An la thut chilh reng a. An la thut chilh reng a, amaherawh chu tukin bikah chuan i A la hma deuh bawk te pawh a niang a, hma an la lak nghah awl mai loh avang khan a hmunah han nghah kha chu i rilṭam tin kan khaw kan tangkhang reng ang tih khan hlauthawng ve an rawn let hrih a. Chu chu khailak pal te kha hlauhawm thei thil a nih avangin nu nau eng emaw zin vel tur tan khan chanchin inhrilhriat vat kha tulin ka hria maw? Aw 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 e. Chutia anni pawh khuai lui khawzawl thlang zuk thleng tawh a Champhai a tlan let leh kha chu a khawl pawhin han khawih sela hun a duh rei deuh an rin avang khan an rawn haw let leh niin a lang a lei min kha a na sawk a nasa kha thawkhat viau tihna a nih hmel e tiraw? Aw a nih hmel a nih chu. Umm. Awle awle kan lawm lutuk e aw. Awle kei pawh ka lawm e. Mizo YouTuber lar tak mai Mister Wheelchair Lalsiamthara Zokhawthar chu a natna a harsatna tawh mekah harsatna lian zawkin a tlak buak avangin kar kal ta zirtawp ni khan hmanhmawh takin Aizawlah inenkawl tura phurhthlak a ni a, Ebenezer Hospital-ah enkawl a niin Zan thum a riah hnuin vawiin lam hian a dinhmun ten that lam a pan zel avangin damdawi in hi an chhuahsan thei dawn niin thu kan dawng a. An tum dan leh ruahman anga an awm thei a nih chuan vawiin ni la la hian an khua Zokhawthar lam an pan zui nghal dawn a ni. Siamthara hi Tukin zing he chanchin thar kan siam hma a kan inbiak na ah chuan a dinhmun zia awm chho hret hret mah se amah ah khawsik ser ser te leh eng emaw a taksa chauh avanga harsatna neuh neuh a la nei a. An kal lam hian rikrum thil emergency a hlauthawng tak chunga a dinhmun tha vak lo avanga motor hmanga inphur thla an niin hmanhmawh takin an tlan a, hei hian a taksa hi a ta a ti chau zual hle niin a sawi a. Engpawh ni sela doctor leh a tun dinhmunah chuan doctor leh thawktute theihtawp chhuahna avang te Pathian puihna avangin a dinhmun ziaawm lam panin damdawi in atanga chhuak thei tur niin nimin lamah doctor ten an hrilh a, vawiin lam hian an chhuak thei hmel niin a sawi a, a hun lo kal leh zel tura Pathian zarah a that chhoh zel kan duhsakin kan beisei tak meuh meuh a, duhsakna sang ber kan hlan a ni. Mizoramah kum li chhungin mahni intihlum mi 390 an awm. Zalenin a tarlan danin kum 2020 atanga kumin February thla inkar chhungin Mizoramah mahni intihlum mi 390 an awm a, mahni intihlum zingah hmeichhia aiin mipa an tam zawk hle. Mizoram Police chhinchhiah danin kum 2020 khan Mizoramah mahni intihlum mi 99 an awm a, heng zinga 84 hi mipa niin hmeichhia 60 an ni. A kum leh kum 2021ah mahni intihlum mi 67 awmin mipa 59 leh hmeichhia 8 an ni a. A kum leh kum 2022 khan Mizoramah mahni intihlum chhinchhiah hi mi 125 awm lehin a hma kum hnih aiin an tam hle a, heng zinga mi 400 hi mipa an ni a, hmeichhia intihlum 21 an awm bawk. Nikum 2023 khan mahni intihlum hi a kum hmasa aiin an tlem leh hret a, mi 81 an awm a, mipa 69 leh hmeichhia 12 an ni. Kumin 2024 February thla thleng khan Mizoramah mahni intihlum chhinchhiah 80 zet awm tawhin chung zinga 70 chu mipa an ni a, hmeichhia pakhat chauh a awm thung. Tun August thla kal mek thlengin hei aia tam hi mahni intihlum an awm tura ngaih a ni. Tun hnai kum li 2020 atanga 2024 February thla thlenga mahni intihlum chhinchhiah zawng zawng mi 390 zinga mi 332 te chu mipa an ni a, mi 58 te chu hmeichhia an ni. Mahni intihlum zingah mipa an tam fal hle a, mahni intihlumna hi kum 20 atanga kum 39 inkarah a tam ber niin sawi a ni. Health lama mithiamte chuan mahni intihlum duhna chu rilru lam harsatna a nih avangin kum bithliah a awm lo tih an sawi a, mitin chunga a thleng thei niin an sawi. Hetiang harsatna neite hian an harsatna hriatthiampuitu an mamawh a, an lakah dawhtheihna kan neih a ngai thin. Hei vang hian health lama thawktute, an thian leh an chhung leh khat ten hriatthiamna thuk zawk kan neih a ngai an ti bawk. Kan sawi tawh angin mithiamte chuan mahni intihhlum duhna chu rilru lam harsatna a nih avangin kum bithliah a awm lo tih an sawi a, mitin chungah a thleng thei tih sawiin hetiang harsatna neite hian an harsatna hriatthiampuitu an mamawh a, an lakah dawhtheihna kan neih a ngaiin hetiang rilru pu awm anga hriatte chu ngaihven an ngaih thu an sawi a ni. Khati zawng kha tun tum atana Vantawng Official Channel kan thlir leh kan ngaihthlak theih a nia. Kan channel hi subscribe, like leh comments te min lo tihsak hram hram turin inkhawngaihna kan ngen che u a ni.